House number 43 Ziak tu ruata chak suak Aizol veng pakhat Veng mong ve taka hian in ruak pakhat cheve to tak mai hi a oma Chuin chu chung ko tam takin an lo lua to thina ni A thlang loka lui kor a oma Tui luang ri ti lo chu in atang chuan thom ri va hria tur a om meu lo A fal ema wangin a ruah hnua hian nula le tlangwal ten chance ni nan an hmang fowa Then khatin rui hlo ti nan te an hmang fo bok Christmas bor lai lo ni a Wai memem bar lo ni veta chu duty turin minon ruat veta tlat maya Christmas le kum thar in kar zana chuan ka duty veta ani Zandar kwa vela te chuan thlan mul vela kan te lau maya Dar som pakhat vela information center a chuan kan lut khom le a Thing pui te kan ina Chuta kan president chuan tiang la in Kalang ule Veng monga in ruak hu kan dap ngai mi alova Izuk dap chin te rengang u haron ti ta a Ti chuan mi pali chu torchlight kingin kan chuk thata nak mai le Kan chuk thla zela In ko chu kan thleng thlangal vat Ma se tu ma in chunga chuan an om hmel lo Kong kapuero chu hon thei lovin chung lama ain kal tlat thung loi si a Tunge om chu ti in kan han awa Ma se thom eng ma om lo Kan bedong chu kan hong le taringot mai ni Chuta kan uai president chuan ka thian pa nen chuan Nang ni pani khan lo en thlaro u In lo chui chiang don nia hati zui ta a Ma se han chui chian te vak ngai na po kan threlem lo khop mai Zan khat chu ka thian pa nen kan kala Tu man om lo Hemi trum hi chuan kong khar chu hon mai theina lo oma A chung chu torchlight in kan han chun kwal papa Chuan lai taka hian banding chovin sajutlan thom ni om tak bak thom hria tur dang a om lo Kong kalu chunga chuan house number 43 ti fia lo de urwai na lo intar vu a Alua tunun nung ber ming po chu intar lem lovin house number ringot chu a intar ani Veng chung ni ma se among ema wangin mi nan tlo po vak ngai lo hrim a Alua tunun nung ber te po kan threlem lo Ma se tun kum tira tra in ruwa ka ni ti kan thria a Tin he in nei tu pa ber po kan threbok hek lo Ti chuan a chung chu torchlight chuan kan han en kwa le ta thuaka Eng ma phei chu kan hmu hran lem lo Chuta kongka chu kan han khara Kan hol kal vata Ma se chu ti lai chuan in chung rangwa chuan engemoni hi atlari deuh ngal tupa Kan phu deuh zok Ma se eng ma soi lem lo chuan kan chho thuaya Ti chuan chak deuh kan thlen chuan kan han en thlale a A in hrim po chu engemoti zong tak chuan a hlo om ria win ka ria Min rap tlat Zong tra kung lian tak main a hlia duai mai bok sia hlo om takani Atuka kan president chuan min zot ta a Ma se eng ma kan hmu lo thu ka soi Zan tam tak dapangai thu min hrila Zan ina in kan le don nia te chu ala ti da deuh le ngal Ti chuan zana chuan ka thian pa chu ka som le a Ma se lo pei to lo Chutia chuan lam alo siam ta ka chuan ma ni in hre rilu takin veng mong lam chu ka pan thlale ta a In chu ka juk mu rual chuan engemoni heng ka juk mu a Ma se ka kal thazela Kot ka thleng thlata Eng kha ka mu to lo Kong ka po chu lo in hol kal to lo boka Pohon kan tuma Ma se ka thei ta tlat lo Engemodik lo chu a om nge ani Ama zan pon kan hong thei renga Tuwe mo an om ani Han au deuh top ai chuan an thom ngai thlak chu ka tum ta zoka Ti chuan minute nga vel chu kom char lama chuan ka thungoi tareng mai Chu ta le Mi pa o thum mel tak phun ri deuh sur ri ka hreta Ka beng chu ka do hnai hreta Phun ri ser chu ka hrele Chu ta zong tra kung chu ron che luai maya Ka han en vata A che chu atop mia Ka thlir tareng mai In hnuai lama chuan in chunga om te thom chungai thaturin ka chuk thlata a Ma se in hnuai thim tak maya chuan tuemo lui lampana dum thlanul nul ka juk mutamaya
makati tak zet chu in hnuai chu karin aya alo hniam awang chuan ka in to ta chor maya chuta chia chuan in chunga chuan kal thom ka heta ani kongkhar in hong le in khari ka hrengal zat boka chuta zong tra kung lampan chuan in hnuai bok chuan ka chuk le a chu zong tra kunga chuan tu emo ka han muta ani kongkhar atanga chuak te chu an tlan cholai ka han mu man zuai boka ti chuan chuin kota chuan ka dinga zong tra kung chu ka ena thil dum nul ka han mu ma se chu ka thil mu chu a che lo ka thin chu a phuduk duk mai in chung po va en to lo chuan ka kal ta wata tuemo in chung atanga tlan chuak ta kha han pha ka tumani ma se ka pha man lo chiang kher mai kamut muna chuan ka ngai tu aneu newa enga mo thil chu a omani zong tra kunga thil dum ka mu te in hnuai atanga lui lama tlan thladai thil dum te kha in chunga om te kha enge ni ta ang le ti in ka ngai tu ana sa khop mai atu khowar nu chuan ka kal le ta a chu in chunga chuan engma nu ma mu tur om hau lo chu in atanga in om ma saber pirini te ina chuan ka lut ta a pirini hne na chuan ka zot ta top maya khulai house number 43 a khwan thom in thre thinem ti in threlem lo ma se arwa nu hian mi chuan om thinin ka ria a then chuan zana zong tra kunga midum an mu thin an tia a thenin a chunga thom an hrebok thin an tia eng ber nge rin tur ka hello ti in ani po chuan min lo chang ta a chu ina chuan enge mo tak thil chu a thleng ani ka chui chuak chak bok si ka hlau deuh reuh bok si eng tin nge ka ti don o tia in ngai tua pa chuan ka ho le ta a ti chuan kumalo thara chu in number 43 a chuan thom an hre tareng mai kum thara po chuan ka thian te in kalpui tir ka tuma kan kom thlanga mi moi te u naw chu som karil ruk taringot maya ma se anu chuan an leng ti in min lo changa ka thian pakhat a puya ka phone le a ma se a bial nu nena in mu an lo tuma wangin tu ma kalpui tur ka nei le talovani then khatin in chunga chuan tongri an hre thin an ti a then khatero chuan zong tra kunga rang ti in thu thang om chhota zel mai chutia tu ma kalpui tur ka nei tak lo wang chuan keima bokin ka kal le ta a chaka tang chuan thom ka ngai thlale ta tongri ro chu ka hrelo ma se zong tra kung chu a che deuh lui luya ke po chuan ka pan hnai zel engemaw thil dum hi chemi loin alo om le to ka hmul thia ding ngal sung torchlight chu ka keng tho na a ma se han chhun ta ila mel rap om taka mu ka hlau bok si thok le khata zong tra kung chu ka soi che ta chiam maya chuta le thil dum ka mu khan thingler lam chu apan chowa awak chhota zut mai makati tak zet kongka chu hon mai ka tuma alo in kal le tlat to ka soya ka nem bok ma se thom eng ma ka hrelo in hnuaya chuan thom ngai thlatur bok chuan ka kal le ta a in hnuai ka lu rual chia chuan chu in chunga chuan mi hringkal thom ka hrele ta ka ngai thlenga kongka chu ri theka tuemo in chunga tang chuan an chuak ti ka hre thei mai rang zetin ka tlan chho le ngala ma se ka han hmule man chuang lo chutia ka phalo beidong kan hoile le chia chuan zong tra kung bula chuan mi pakhat lo thudum run mai chu ka juk mule ta thut maya ka mul thi ding suau mai chemia lovina oma chuta voile khata zong tra kung atang chuan thil dum chu aron tla thata du maya thingkung bula lo om nen chuan thlang lampanin an tlan thlata a ka enzuya ka juk moto lem hleilo ram huai ani thei mayangem ti chu ka in zo na anita kan in lampan chuan ka hong chhota a kan in ka thleng trep tia chuan step a hian ka thian pa a puile abial nu chu tholop hlop hian an lo thu a enge thil om zia ka han ti chuan nidanga kan thrilang che min ti tatlat maya anu loka ka thian pa moe te u naw chu man mo takin an lon tlana anaw jok chuan ipte pui alo aka khoya ngen kala kalo tivat eng man soi theilo chuta moe chuan veng monga in so arang chiang mai aron ti ta thut maya apuya po chuan
in lo hre ve lo ke ni pon a hrang ani kan ring alo ti vata chuta moi te ip te pui a chu enge hi ti pa in kan khoya zong tra vek alo ni alo na mun chu kan zota house number 43 mi kha an lo ru reng hi alo ni chuta a puya chuan ke ni po kan om renga nang ma hi ani mo zong tra kunga khan lo oma azaro wi ti tla khan in chung aron rile tup thina kha zong tra kunga ilo lon wang mai ni mo aron ti ta a o ni e in chunga tong rile zong tra kung ron soi che tu khanang ma in lo mo alo tile a e khai thil om zia ka he thiam ta moi te unaw khan zong tra kha zan tin deuh tho an lo ru thina ka thian pa puya te pani po chu in chunga khan an lo tom thin ni turani he house number 43 hi a hrang emu kan lo ti a hrang chu ke ma le ka thian te ho kha kan lo ni leksi moya naw khan in hnuaya khan moya halo ngak thin reng chu ni in atua te po kha kan lo in hlau ton vek alo ni apuya te pani pon ka thoman hriat kha an lo hlawa zong tra kunga lon moya po an lo hlawa ke pon apuya te pani chance nei thom le moya te u naw zong tra lo ru lai chu ka lo hlau ve boka apuya te pani le moya te u naw la chuan in kot vela ka din reng thina wang le in hnuai lama ka lu thla ka thom ka nei thina wang khan thla rang emo tin min lo hlawa atua te po chuan thian dang te an lo hril dara a rang ti in thua lo thang ta ani ni e thian te po lo in hlau thei khop mai thil hlau oma kan ngai a rang nge ni an ti po hi fia tak tak chuan eng ma lo ni lo fo mai thil ho mai ani thei ti he house number 43 atang hian ka he chiang ta hle ani atop ta